Inbiak tak loh avanga thian hloh tak hi kan ngah ber. I dik poh leh ngei leh do i hlawh ang. Hlauhna hmachhawn dan tha ber pahnihte chu, Kalsan la, theihnghilh rawh. Hmachhawn la, hneh rawh. Duhthlanna chu i kutah a awm. I thatna tura kalsan tumtu che ai chuan i thatna tura insiam tha ngam khan a hmangaih zawk che a ni. Thil risk ngam ten lawmman atan hun remchang an dawng thin. An laka i rilru put ang an put ve i beisei avanga i nat fo thinna kha pumpelh tawh rawh. Hmeichhia chu zankhuain tap mah se, zing a lo nih chuan hlim takin a rawn nui chhuak leh thei thin. I bialnu ten an thil hrilh ngam ngai miah lo che thil pahnih chu hmeichhe dang i biak hian ka mood a chhiat phah thin. Kan awm dun lai hian ka hmangaih che tih hi sawi hmasa zawk turin ka duh che. Hul taka awm thei renga nangmah avanga ruah rawn do ve tu khan a hmangaih che a ni. Dinhmun tha zawka ding thei reng, mahse nangmah avanga i level a rawn chhuk thla ngam chu. Mi rinawm i duh maw? Amah leh ama chunga rinawm a nih phawt chuan midang chungah pawh a rinawm thin. Mahni lakah pawh rinawm thei lo tan a letin mi laka rinawm a harsa thin. Kan rilru natna tam ber hi chu kan chunga lo thleng te kan hmachhawn danin a zir loh vang a ni. I rilru kha thunun zir la, thil lo thleng ten i rilru a tina vak vak tawh lovang. Hmeichhia in thil a zawh nawn che chuan thu dik sawi rawh a tihna a ni. Sawisel i nih rengna hmunah kha chuan i beiseina a bo tulh tulh mai ang. A chang chuan i hmangaih kha i bula a awm reng ai chuan hmun hla taka a awm khan i hmangaihna a nasa zawk mah thin. I tana hun insiam thintu chu zah la, i mamawh laia a hun ngaihsak lova i tana awm thin chu hmangaih rawh. Inlei chinna tha lo i lo tawn tawh te pawh khan a dawt leh atan finna a pe thin ang che. I hre tawh em? In hmangaih tak te an mita an in en reng hian an lung a phu rual thin. Thil hrehawm em em chu i thinlung tikehsawmtu in i thinlung a la neih tlat avanga midang i hmangaih theih miah loh kha a ni.